Awle, video min thlir sak avangin lawmthu kan sawi hmasa a. Aaa min lo thlir sak ta sa sa bawk a, min lo like sakin min lo subscribe sak ve hram la tih kha kan ngen hmasa duh bawk che a ni. Tun tum video ah chuanin cruise line a thawk te hi tuten nge la a, recruitment hi tuten nge kalpui tih lampang hawi zawngin ka rawn ti ti dawn a ni a. Cruise line a thawk te hian khawiah nge hna an va dil a, recruitment agency kan neih te hi tute nge lo ni reng tih ka rawn sawi dawn a ni. Tuna ka rawn sawi tur te hi Maritime Labour Convention hnuaia certified thlap vek an ni a, an ni hnuaiah hian engmah sum sen a ngai lo va, registration fee tih vel a awm lo bawk a ni. Awle, a pakhatnaah chuanin Airborne Recruiting Private Limited, Mumbai-a Fort hmuna awm te hi an ni a. Anni hianin Aida Cruise Line te, Disney Cruise Line te, Regent Seven Seas Cruise Line te, Grand Circle te, Fred Olsen te, Odyssey te, Viking Cruise Line te, Starboard Cruise Line te tana crew tur hi an recruit thin a ni. Aida bikah hianin Mizo hi an awm ve nual tawh a, ah 18 vel Aida hian an an thawk mek a. Tin, Fred Olsen-ah hianin Mizo pakhat ka thianpa Puia a awm bawk a ni. Tin, Vikings-ah pawh hianin an awm ve nial tawh bawk a, 10 chu an la tling chiah lo maithei a, pariat vel amaw 10 vel pawn lo ni tawh maithei chutiang vel chu an awm bawk a ni. Awle, a pahnihnaah chuanin CSSI kan ti mai a, Carnival Support Services India Limited kan tih kha a ni a, anni hi Kohinoor Tower, Kurla, Mumbai-ah an awm a. Anni hianin Carnival Cruise Line te, Costa Cruise Line te, Cunard Cruise Line te, P&O Australia te, P&O UK te, Princess Cruise Line te leh Seabourn Cruise Line a thawk tur te an la thin a ni. Carnival Cruise Line a Mizo tam zia chu kan hria anga Mizo lawng a thawk zawng zawng zah ve aia tam mah hi Carnival a thawk an ni hial awm e a tih theih a ni. Costa pawh hianin an awm ve nual a, ahh mi pasarih pariat vel an niin ka hria Costa hianin. Ah Kunap ah hian thawk kan awm lovin ka hria a, Australia, P&O Australia hian an awm nual a, P&O UK ah pawh hian an awm ve nual, Princess ah pawh an awm nual mai. Chuanin Seaborne leh Seaborne leh Kunap ah hianin kan awm awm Mizo an awm awm ka hre lo. Chuanin a thawt leh ah chuanin Hirend International anni hi Fort Mumbai ah tho awm an ni a. Anni hianin Royal Caribbean International Cruise Line te, Celebrity Cruise Line te, Pullman Tour te, World Cruise leh Azamara Cruise Line a thawk tur te an recruit thin a ni. Tin, ah tuna ka rawn sawi Royal Caribbean te, Celebrity te, Pullman Tour leh Azamara heta mi hi ho hi chu bik hi chu Royal Caribbean International company hnuai veka brand hrang hrang te an ni a. Royal Caribbean hianin India ramah hianin company office a nei hrim hrim a, Mumbai Andheri ah tho. Mahse anni chuan recruitment ti loin Hiren hianin recruitment an ti a ni. Tunah hianin Royal Caribbean ah hianin Mizo an awm ve nual a 10 leh 10 vel an awm a, tin celebrity ah hianin chutiang vel tho pawh chu ni maithei an awm a ni. A dangah hi chuan Mizo an awm ka hre lo. Chuanin a dawt leh tan chuanin Indus Cruising and Shipping hei chu Mizo ten kan hre lar khawpin ka hria a, aah an training center lamah Mizo te an training nasa a kan hre vek awm e. Anni hi Nariman Point, Mumbai ah an awm a, chuanin anni hian Carnival te, Carnival Cruise Line te, Regent Cruise te Crystal te ah chutiang cruise line pathum te chu an recruit a, a dang pawh a la awm mai thei. Chu chu ka hriat chin te an ni a. Tin, training centre hi Chennai ah an nei ka tih tawh kha Mizo tam tak an zir thin a ni. Sum tam tak sengin chuanin a dawt leh chuanin Kamekzi Overseas Consultancy ah consultants zawk a ni mah awm e. Hi a ni leh anni pawhin Nariman Point Mumbai ah tho an awm a. Anni hian Oceana te, Thomson te, Virgin Cruise Line te leh Norwegian Cruise Line te tana hnathawk tur an recruit thin a ni. Oceana leh Thomson hi Seven Star Cruise Line kan tih ang chi kha an ni a, River Cruise te pawh an ni tel bawk a ni. Lawng lian lo an ni a. Tin, Virgin Cruise Line hi Virgin Voyages tih a ni mah zawk e. Tun hnaia cruise line rawn chhuak thar an ni a, service an service ve tawh em ka la hre chiah lo a, tunah hianin lawng pahnih Virgin Voyages, Scarlet Lady leh ahh Valiant Lady an nei tawh a, lawng pahnih an ni hi hemi lawng hemi cruise line ah hi chuanin tunah rih chuanin kum 18 hnuai lam tanin a a zin ve theih lo a, puitling tha zin theihna tur a ni. Chuanin Norwegian Cruise Line hi kan hre bawk awm a, khawvela cruise line lian ve tak a ni a. Anni hi Apec Marine Services ho khanin an recruit thin a, mahse Apec Marine khanin registration fee emawni kha an lo lak thin avangin complaint a lut a, sorkarin a tihtawp sak hmak a. Chuanin Norwegian lamah hianin an in a, Kamekzi Overseas Consultant heng ho hianin recruitment an kalpui ta a ni. Chuanin Johnsia Marine Services a awm leh a, aah anni hi Chakala Andheri ah an awm ve thung a. Anni hi anni hi Asian lama kal cruise line ah hian an insawr bing deuh hlek a. Chung cruise line te chu Star Cruise te, Dream Cruise kan tih te leh Star Clipper heng ho a thawk tur hi an la thin a ni. Dream Cruise te phei hi chu lawng lian tak tak nei an ni a, tin Star Cruise te pawh an lawng a te lo a, lawng lian tak tak te pawh an ni. Chuanin a dawt leh ah chuan MSC Crewing Services Private Limited kan ti a, hei hi MSC Mediterranean Shipping Company, Ahh cruise line office company office a ni a recruitment pawh an ni hian an ti nghal a ni chuanin M_S_C hi cruise line lian tak mai cruise line ah pawh tun an tihna la rei vak lo mahse cruise line thang duang tak mai an nih mai bakah ocean liners khawvel ocean liners ah chuan an lian ber awm e cargo kan tih ang chiah khanin phei kha chuan an lian ber a tih loh theih loh a ni. Ahh chutiang khawpa lawng nei lian leh company lian chu an ni a, anni pawh hi an der an dairy ah tho an awm a, anmahni MSc lawng a thawk tur te an recruit thin a ni. Mizo pawh hi an awm ve nual tawh a MSc ah hianin tin tun hnaiah pawh hian hna an la nasa em em a ni, tunah thleng pawh hianin opening a awm reng a ni, lawng chhuak tur pawh hi an nei nual a. Tin, a dawt leh atan chuanin leh a tawp ber atan chuanin V-Ship, V-Hospitality kan tia an ni hi UK base an ni a, Mumbai ah pawh an awm a. Tunah hianin Goregaon West ah an awm a, an ni hianin cruise line kan tih hei passenger cruise line bikah chuanin Silver Sea, Silver Sea ah cruise line a thawk te thawk tur te an recruit thin a. Silver Sea hi hmanni lawka Royal Caribbean in a lei tak company kha a ni a, aah aah river cruise pawh a tih theih tho awm e, ni seven star class ang chi kha an ni a. Silver Sea ah hianin Mizo pasarih an thawk mekin ka hria, ka hriat sual loh chuanin. Chuanin VCP an Delhi ah te, Chennai ah te, Kolkata ah te, Kochi ah te aah office an nei bawk a. Chuanin. Khita ka rawn sawi khing Kamakzi te pawh khianin ah Goa ah te pawh an nei ta, Indus te pawn Chennai ah te, Hiren te pawn Dubai ah te khatiang khanin an nei a, Airborne te pawn Airborne pawh hianin ah khutah Goa ah te pawh an nei bawk a ni. Awle khang ho kha India rama tuna cruise line agency kan neih englo genuine bik ho te chu an ni a, a dang hriat loh pawh ka nei mai thei a, mahse angin ah khimi ka rawn sawi ho pawn lam atanga advertisement kan hmu a nih chuanin ah apply chhui chiang hmasa zetin in apply dawn nia tih kha kan chah hmasa duh cheuh a. Tuna ka rawn sawi ho ah khi chuanin engmah fee chawi a ngai lo a, amaherawh chu fee chawi ngai lo han tih khan lawnga kal tur chuanin mahnia insen ve na tur, lawnga kal tena an tih ngei ngei tur, training ngai ngei ngei tur te, training fee ang te, medical te leh visa fee te company thenkhatah chuan chawi lo ngai a, khang te erawh kha chu a chawi loh theih lo a, amaherawh chu consultancy fee ang chi leh Registration fee te, service charge tih ang chi te kha chu engmah chawi a awm lo a ni. Awle, tikhan agency hrang hrang te chu kan lo hre ta a. Ahh, khang ka rawn sawi tek a, Mumbai bik ho a nia, tin video description ah hianin ahh an address kim chang leh an details chu ka rawn dah tho dawn a, ahh chiang zawka kan hriat duh chuanin an lo thlir dawn nia. Chuanin video ah pawh hianin a pawimawh zual chi an phone number leh an email address leh an website chu ka rawn dah lang vek dawn a ka rawn dah lang vek bawk a ni. Chuanin khati khan kan lo hre ta a CV tunah chuanin in tih ve tur chu CV tha tawk a draft a an email kan tarlan ah te hianin drop hmiah hmiah mai tur a ni. Tin, Chumi piah lamah chuanin walk-in te pawha Mumbai-ah te kan awm te anih chuanin leh hmun danga an awmna hmuna kan awm te anih chuanin an office-ah ngei ka lova CV va dah hmiah hmiah kha a tha a. Chuanin tin chu mai bakah hei recruitment agency thenkhatah phei chuan in register ngai te ania, in register ula login ID leh password te in dawng anga tichuanin in apply char char thei dawn a ni. Hotel ah experience in lo nei a, thlaruk in thawk tling tawh anih chuanin in thlahrung hauh lovin apply ula, an advertisement ah kum khat pawh ti thin mahse thlasut thlaruk in lo thawk tling tawh anih chuanin apply hmiah hmiah tur. Tin, five star ah in lo thawk kher lo a, star hotel ah four star ah te in lo thawk kher lo anih pawhin restaurant tha ve tawk a in thawk anih chuanin in thlahrung re re suh u. Apply hmiah hmiah ro tih kha Ka chah duh bawk cheu a ni. Chuanin recruitment agency te kan lo hre ta a, kan next step tur chu engtiangin nge interview kheng ho hi recruitment agency ah hian va kal ila va interview dawn ta ila engtiangin nge ka inpuahchah ang tih te ka la rawn sawi chho leh dawn a. Chuvangin he channel hi lo subscribe la, notification bell kha lo on la, Chutiang i tana pawimawh tur chu a rawn in kah puk chaw chho zelin video ah hianin ka rawn siam chho dawn a ni.